Pathian thu Chanchin Tha Marka ziak bung 13 Chanchin Tha Marka ziak bung 13 chang 32 atanga 37 hi lo chhiar ang. Nimahsela, chumi ni leh a dar thu chu Pa chauh lo chuan tuman vana vantirhkoh te pawhin Fapa pawhin an hre lo. Fimkhur ula, inring renga awmin tawngtai rawh u. A hun chu in hre si lo va. Mi a inkalsan a, a bawihte chu thuneih tir a, an hnathawh tur pe theuh a, kawngkhar vengtu pawh inrin tur thu pe zet a, ram hla taka zin ta daih ang a ni. Chutichuan, inring rengin awm rawh u, in neitupa lo haw hun tur chu tlai lamah nge, zanah nge, arkhuanah nge, zingah nge a nih dawn in hre si lo. Chuti lo chuan a lo haw phutin muhilin a rawn hmu hlauh dah ang che u. Tin, in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, in ring rengin awm rawh u, Lal Isua'n a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Hei Dawrpui Kohhran hmeichhia te leh zaina rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, hetiang hun kan hmang thei hi Pathian leh in Kohhran hmeichhe committee te, Kohhran te chungah pawh lawmthu kan sawi ve leh duh a ni. Zaina ka thusawi tur hi a thupui nen hian thla khat Ai rei tawh mah khan zan lai pelh tawh ah ka rilruah chiang deuh maiin a rawn lang a nih chu. Ih, ka dawn ka ti dawn nge ni, keima mamawh tak hi Lalpan min pe thin a, chu chu ih ka hmeichhiatpui te leh midang tan pawh a lo tangkai ve beiseiin Zainah hian rawn sawi ka tum a ni. A thupui pawh hi inhmakhua tih a ni, inhmakhua. Ih mihring mizia hi in ang lo em em a, ih thenkhat chuanin nge niang thil tih tur reng reng hmanhmawh chuang miah lo leh chi ai miah lovin a hun taka fel thlap a ti tho si ang chi hi an awm a ni. Thenkhat erawh chu rilru hmanhmawh leh in hmakhua loh chuan buai tlat chi hi kan awm bawk a. Hei zaina rawn inkhawm te hi ih a tam zawk chu chhungkaw tana inhmakhua chi kan nih ka ring a, entir nan kan ei leh inlakna ber kawng te a chhia tih kan hriat chuanin kan theih ang angin buhfai te chawhmeh te gas te pawh aniang chu khatiang ang chhungkaw mamawh tur ang a ni a kan hriat kha chu ih kar khat daih te thla khat daih te kan lei lawk thin a ni. Tin, kan hriat thiam dan tur chuan thei tui a lo haw te hianin ih kan tui zem zawng zawng a khat lo ang tih hlauhin thei leh thei loin inchung inhnuaiah kan tlan a, tiang chuan kan pump bawk a, tui a haw khat deuh phei chuanin a lo haw leh hma daih tur kha kan lo khawl khawm thin a ni. Tin, hei tunlai hi chuan a reh ta deuh hlek a, tun hma khan ben tih te kha kan hre thin a, hei ben a awm dawn tih kan hriat te hian nu ho chu kan inlei lawk sup sup thin a ni. Tin, nu tam ber Mizo te chu han ti tai la, inlei khawl chi hi kan ni deuh hlek a, buhfai te pawh a bag a hung tawp chi ang hi kan ni tlangpui a ni. Chuvang chuanin ei tur nghei palh hi kan hlauh ber a ni awm e. Chi van lai te khan kan hria a, patling te pawh chi lei tum khan an intlar nghuk mai thin a nih kha. Ih, keima mimal phei bik phei hi chu ka inhmakhua loh chuan ka buai tlat thin a ni. Inhrethiam mai anga hei zan dar sawm pelh tawhah pawh pressure cooker ti phit vak vak Thin chi ang kha in hrethiam mai ang chu, in hmakhua ta reng reng maw? Ka thiante leh ka rawngbawlpui thenkhat te pawh hianin min hauhna chu thil eng emaw tih dawnin i phili ruai a, i hmanhmawh thei lutuk a, i rilru hah hma thei lutuk min ti thin a ni. I kan chhungkua kan infiamna pawh hian eisiam chungchangah te pawh Zing lamah tlai lam atan kan inhmakhua a, tlai lamah a tuk zing atan kan inhmakhua kan inti thin a ni. Tin, hei ka zin ve dawn te hianin. Ka fate min fiam thinna chu an han uar deuh hlak bawk a, ka nu zin ve tur hi chu thla khat hma lamah a suitcase ken tur a thawmhnaw leh a tul zawng zawng hi a pack fel vek tawh thin min ti thin a ni. Chutia ang deuh chi chu in hrethiam mai ang a, hei Pathiani lo thlen dawn te hian nu tam ber chu nu tam zawk chu ti teh ang, Pathiania kan thawmhnaw hak tur te, kan inbel tur te, Kan lo inngaihtuah lawk thin a ni a, inngaihtuah lawk nachang hre lo chu chhuah dawna ruaiah kan buai deuh hlek thin chu a ni. Khum chungah thawmhnaw vawm khawm thur a awl khawp mai, hei chu nu hote chuan kan hrethiam em em ang. I awle khatiang kan nih lai khan Lo thleng ngei ngei tur Bible a kan hmuh, Lal Isua sawi ngei a lo kal lehna hun atan, amah Lal Isua kan tawhna tur atan hian kan inhmakhua em? Kan thih hnuah a theih dawn si lo a, kan dam lai ngei hian kan chhungkua, kan mimal kan inhmakhua ngai a, kan inbuatsaih a ngai a ni. Hei kan tu leh fate tan an dam chhung khawsakna atana pawimawh tura kan ngaih, an zirna te, an eizawnna atana tul tur te kan theih tawpin kan lo inbuatsaih lawk sakin kan lo inhmakhua thin a. Hetiang taka an taksa mamawh atana kan lo inhmakhua thin ang hian an thlarau tan kan inhmakhua pui em? Keimahni ngei pawh hi Lal Isua tawk tur hian kan inbuatsaihin kan inhmakhua em? Heng thil pawimawh lutuk ngaihtuah thei lo leh nachang hre lo tur hianin Setana hian min bum tlat ni te hian a lang a ni. Lal Isua lo kal lehna tur leh Chumi atana inbuatsaih tur kan nihna leh keimahni ngei pawh eng hun pawha amah tawk tura inbuatsaih tur kan nihna hre thei lo leh ngaihven thei lo hian kan tisa mamawh ngaihtuahin a buai ral theih. Rawngbawlna ah pawh buai em em siin a pawimawh ber hlamchhiah siin a awm theih tlat. Hei kan tih tur ang ti ve tho, mahse ti kim si lo hian a awm theih khawp mai a. I thlarau thianghlim aw zawi te hre thei lo leh ngaihchan nachang hre lo a, mahni ngaihdan leh duhdan chauh dah pawimawh hi a theih tlat a ni. Helai tak hi i enge pawimawh riauin ka hria a, thlarau thianghlim aw zawi te hre thei lo hian a awm theih tlat a ni. Kan inkhawm ve reng alawm, Kohhran hmeichhe rawngbawlna pawh thahnem ka ngai, Bible pawh ka chhiar thin, mi harsa te pawh ka tanpui ve thin kan ti a ni maithei. Lal Isua hmangaihna leh ama tana inpekna, Kohhran leh midangte tana inpekna leh thahnem ngaihnaah te, tin Lal Isua rinna kawngah te hian hma kan sawn em? Kan thinlungah Lal Isua'n lalna a chang em? Tisa taka rawngbâwl hi a theih vek. Mahse, thinlung chhungrila Lal Isua rinna, amah nena nun inthlunzawmna tak tak nei lo hian a awm palh theih a ni. Nula thianghlim sawm teh khin thu Lal Isua'n Chanchin Tha Mathai ziak bung 25 chang khat atanga chang 13 a a sawi thu kha kan hre vek tho a, ka chhiar lo mai ang a. A Bible thu kan hmuh angin nula thianghlim Sawm, Mo neitu hmuak tura kalte zinga panga te khan an khawnvar an keng ve tho, mahse a tui an keng tel lo. Mo neitu a lo thlen har avangin an zaiin an muhil a, zanlaia mo neitu a lo thlen khan nula thianghlim a fing te chuan khawnvar nen mo neitu hmuak turin an kal ta a ni. A a panga te chu an khawnvartuin a daih loh avangin an lei leh chhungin kawngkhar hnan an ni a, lawi chaw ei turin an lut ve thei ta lo a ni. He tehkhin thu Lal Isua sawi hi enge niang tunlai hun angah chuan Thawnthu phuah chawp ang pawhin a ngaih theih awm e. Mahse, a nihna takah chuan Palestina thingtlang khua thil thleng thin a ni, an ti a. I inneihna hi hun ropui tak mitinina an nghahhlelh em em a ni a. Inneihna awmin a khua mipuiten innei thar te kha an chenna inah te an zui haw thin a, chu pawh kawng kual thui ang berah mi tam zawk duhsakna an dawn theihna turin an kalpui thin a ni. Juda danah chuan heng hun lai hian mi an inneihin an inneihna hun thawl hman nan hei tunlai enge honeymoon kan tih ang chi hi niang chu hmun dang hmang loin an in lamah an hmang a, kar khat chhung tawp an in chu midang tana hawngin lal fanu leh lal fapa ang maiin an awm thin a. Innei tharte leh innei lawmpuitute tan khan an hun tawn nuam leh hlimawm ber a ni, an ti a ni. Hetiang hun hlimawm tak hi a nia, nula thianghlim a a pangate khan an chan taka chu an inhmakhua loh avangin. Mi awm thei pangngai chuan an tih dan an sawi chu monu kha an lo awmpui a, rimawi tumin kawngpuiah te lamin mo neitu an lo hmuahpui thin a. Mo neitu lo thlen hun tur kha enge eng hun takah nge tih a hriat loh a ni. A zanah emaw, a tuk zanah emaw, a hnu deuhah te pawh khan a ni thin a, mo neitu chu lo thleng thut thei a zanlaiah te pawh. Khatianga mo neitu an in a nih thin avang khan, a lo thlen thut thin avang khan inring renga an awm kha a ngai a ni. Tin, khua a thim tawh chuan khawlaiah eng nei lova chhuah tur a ni lo a ni. Khawnvar a la inring a, mo neitu lo hmuaktute chauh kawngkhar hawnsak an ni a, a tlai te, khawnvar chhi ve lo te chu kawngkhar hnan an ni a, inneih lawmnaah khan an tel ve thei lo a ni. Hei tak hi Lal Isua'n inring renga awm a tul zia tehkhin thu a a rawn hman chu a ni a, a hun lai thil thlen dan ngaihtuah chuan he tehkhin thu hi a fiahin a sawi a sawi tum hi a ti chiang em em a ni. Tin, entirna dang han sawi leh ta lawk ilangin hei chhungkaw nu ber tan chuan Chawhmeh tur te ngaihtuah lawk lo leh ei rawngbawl lawk lo a, chaw ei a hun tawh ei siam tum chauh. Ei rawngbawl tum chauh kha a tih chi lo a ni, ei chaw ei hunah tawh chuan. Tin, zirlai tan pawh exam hun a lo thlen a, inbuatsaih chauh chu a tlai tawh. Hnathawk tur pawhin kha hna thawk tur khan a hmaiin thiamna nei tura lo inbuatsaih lawk a ngai. Keini pawh Lal Isua tawk tur hian kan thlarau lam nun kan inbuatsaih lawk a ngai a ni. Nula thianghlim sawm zinga a panga te pawh khan an lo inralrin lo a, an lo inhmakhua loh avangin khawnvar tui an nei daih ta lo va, an mamawh hunah puk tur an hmu lo a, kawngkhar hnan an ni. Kohhran hmeichhia nu te pawh hi Kan inbuatsaih a va ngai em? Damchhung khawsak nawmna kan ngaihtuahna te, kan fate zirna kawngah leh eizawnna kawnga an hlawhtlin loh kan hlauh luat tukna avang te, tin kan nawmsak loh kan hlauh lutukna te, tin keimahni leh kan chhungkua kan lanmawi loh kan hlauh lutukna te vang hian Thlarau leh tih tak zeta Pathian hnaihna leh amah pawlna hun nei loa kan hna te, rawngbawlna kawng hrang hrangah te pawh a ni thei ang. Kan buai ral lutukna hian inbuatsaihna pawimawh ber, inhmakhuahna pawimawh ber hi kan hlamchhe ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Kan Bible-ah hian hmun tam takah Lal Isua tawk tura inbuatsaih leh inpeih a pawimawh zia kan hmu a ni. Chanchin tha buah te, lehkha thawnah te, tin thupuanah te, fakna hla te pawh kan sa thin a ni. Isua'n a koh lai che hian inpeih rawh tiin. Dam chhung khawsakna atan pawha kan inhmakhua thin ang hian keimahni leh kan chhungte kan thlarau a boral loh nan amah Lal Isua tawk turin inbuatsaihin inhmakhua ang u. Chhungkua pawh hei hi vei a hun ta hle mai. Nu ho, Kohhran hmeichhe rawngbâwl vena pawimawh, nitin chhung inkhawm neih te, buhfai ṭham te, thil pek te a pawimawh lutuk vek. Amaherawh chu, nitin chhung inkhawm kan neih ṭhinah te hmasawnna neih tumin chhungkua. Lal Isua tawk tura inbuatsaihna, Lal Isua chhandamna kan chan vek theih nan kan tu leh fate zirtir a hrilh thin hi a hun ta hle a ni. Camping leh crusade awm kher nghak lovin keimahni inchhung atang ngei hian kan tu leh faten thutak hi hria sela mahni inchhungah tan i la thar theuh ang u. Kan nun leh tawngkamah pawh fimkhur ila, kan chenpui ten kan sawi angin kan nung em tih hi min thlir reng a ni tih hriain nakina kan inchhir loh nan tawngtai leh tih tak zeta Lalpa pawlna nei turin a thute chhiarin ngaihtuah zui ila, hetianga kan tih phawt chuan Lalpan mal min sawm ngei ang. Kan mimal leh chhungkuate Lal Isua eng hun pawha tawk thei tura inbuatsaih a, inhma khuana dik nei turin inthlah dah lovin ṭan i la thar zel ang u. Kan thusawite Lalpan mal min sawmsak rawh se.